hmun hi Valkenswaard Netherlands sa ani thilpek hlu hmun hi Philips de Jongh Wandelpark ani a hmun hi thingkung hmunmai ani lo khovel hma a lom thu soina nung ani kum sang khat zakwa somni pariat khan Anton Philips le nupui Anna golf khel thiam le tuipui tu chuan hmun Netherhide ti a shat hi an leya park hi Hectare som pani vel zeta zaw ani a tualchhung mite len wana tur liaw liawa siam ani architect dirk chuan hmun thing le nim om sa te kha ti chelavin ramngaw ni phung vawng nung tlat turin aduang ani hmun hi fangkualin ani chuan chunglam thlir kum za chuang zeta ding to ok le Beech thingkung ropui tak te i hmuh ang i thomi ti zoi chuan hmuna chengram sa te po i hmu theiang woodpecker shamri i shat baka Zing hma taka chuan sazuk tlalai emo thehlei tlan kual lai te po i hmu ang park hi Valkenswaard khwa tana thok na dot green lang poimo tak ani a naupang school kalte le khochhung mi te tan ramngaw zau tak the crow te hai nena thlun zom na hmun poimo tak ani bok hmun hi park satlia ani lawa tualchhung in hung na huan angmaya hlu ani thilpek hian khwa hi eng ang tak ana sa a thlak danglam nge ti shat non tir le turin alu na bula lung thut pha zon chho a jun sang khat zakwa sum thuma an thu ziak chiar ngei tur ani